tumpang chan le Hrangbela bungsom ni le palina hei voin klai lam chu kan boi azul le ta hlea nimin lam ang buk khan ton thu kan post chok ngai le don ta ani chung ko na lampang awangin voin chu ti tur ka nga de uhleka chu wang chunin kan thon thu pakhat kallai Pasalṭhate cholna ti chu kan chol ve thung anga tumpang chan le Hrangbela bungsom ni palina bung thar hi kan post ve le thung don ani naktuk lama chuanin pathian jara kan dam anga apani hian post thei tura in ngai ta ila tin chu mai bakah hei tunhai atangin eng amonite secret te kan han khoi vea heta hian thom atam le zual mai theya chunga te chuanin in thlaşun ana hlea ngai thlatu ten min lo hre thiam hram turin ka han ngen lok le cheu ani reng tlang khawtlang wa te le molka tlangwal la chambang som vel te chu an phur tlang ta hlea chu mini ko than atanga mo lo ma local te hon ni chuan funpui an ertat luk maya atuk maya kaltur chuan anin pu cha ta mup mai ani reng tlang lal sairu mat langwal te le molka tlangwal an Pasalṭhate chuan cycle ngopui chu an pan ta trawa engopui hi minazong han tong pong lu ngut na chi ani lo na chu thom atam ve in tunma hun kal to apo sisel kai takmai ani thin ani sai du ram takmai ero ani thunga ramdanga kaltur po hemun palto te chuan thlani thlathum chung chu an cham chil ngei nia soipo an kat noka helai mun hi sain apaltlang du ema wanghian cycle ngopui ti in an lo lam hlenta ani bera helai ram chi hi reng tlang kho Pasalṭhate po hian an tum ramatan an thlang ta chat renga Pasalṭhate than khu ma chuan ma ashwaya cycle ngopui thlafema anin sirlu tanta valupa ka ple chuan kumnaw hret te chu afuiru sep renga sai hi an lo ani ngat zongin an tam si lova sai sa phurho tur me chuan mi an punbel angai ngeiin le mi som pani chi thok chuak chu annia eng ang takin sai chu pelang moti chu zona a fo lo thei lo chu ani Hrangbela po athian te kara an ram chuak le chuan athinlung atihlim hlea phur takin cycle ngopui chunga an kalte po chu alu azova hi ani bermoi valupa ka ple chuan arpo luite kianga riamhun sualta ila heluite hi athiang thapka grewa anwam ber ome hengopui hi kan tlo po lo na chin po ri ta hle mai kati sai rol nang lo ila athathi mole ahantia anaw te ho po chuan an lo zum ve diet hloma arpo litikiang an thlen chuan mun ral deu zol za muna chuan ri mun sul tumin an boi phili tlang ta siawa mi som pani chau an ni bok nen karlova an lengtur buk chu an khor zo thuaya thingpo tam tham tak an fum khom ta a valupa chuan chachun fak ta ila kan Pasalṭhaten sai nu thar omna an jong te se an nin an huta ani ale kanin son hnai mai turla ni aponga taka ngopui chung rila ri mun sual ngothian sai kan no triau thin ani ngaya atla fem lam ka chu pui chan cheu chu ram chuan hladeu ma se kan tum taka lo hlotling ta lo po ni ila kan du sa kan hon na tur mun azo jok nan ka ti deu ani e ahantia tlangwal te po chuan an lo but clear hloma chachun an barzo chuan Hrangbela le than khuma injuin Pasalṭha po lian le chu liana anin zui chuak veta a Hrangbela ten chimlam kham lian noilam ram pardur chu an fanga chu lian le poi Pasalṭha po lian te chuan marngopui an hrut thung ani Hrangbela ten thui tak an kalta ka chuan Hrangbela bengfing tak mai chuan an hma hla taka thil ridup chu a hrele thina chu thil ahan ngai thlak sian chuan sai beng zap thom ni nge ya a hriat na hmun lam chu man mo zokin an panta a sai beng zap thom nge ni ti hriat na chu a muta zat renga sai rol somthum vel tur chu an lo tla so mai chu an han muta Hrangbela chuan ngun thluk tak chuan a han bia sai rol tla fem a chuan sai cha lian tok tak chu ango
themtling chen zet tura sei vartlon zu mai chung chuan alo tlamol mol lai chu amuta chik zetin amel bing ta chata thankhum hne na chuan pasalṭha heng sai te hi kan thiante vapun ma sa in nge chet kan la kanga kan pahnia ka tumin ma kan lata angle thian tangte kan pun chungin late khua an thleng le don sia tumin dem long chumo a hantia thankhum po chon phur zetin achal lian bir mai so oniang angau avar sei thasia nangma ngeiin thalhan thla ma sate khai ke ain sai hi chu ikat lem zo kamo tin han fiam sapa Hrangbela chuan hnial atum lai tak chuan sai rol te chu kalle antum tatlat maya Hrangbela le thankhum te chuan arang si thom nei map lo chuan sain mual te an kan chi atia an chun zom ta thuaya sai rol chu ti na mai ni hek lo le sai rol nunga chun pachang an kal sai lok hi ani ta rima tuife an ta ka chuan sai rol chuan an ma thom an hriani om tak chuan an non te chu chunglama lakangin sai chal ber chu akiu ta ruaya chuti lai tak chuan an chaklam lamli vel turhla chuan sai padop aron lang ta hlol maya Hrangbela le thankhum po anin sa sengman lo thel chu ani Hrangbela chuan nui hai pa chuan khumbong avatiu thir vele a hantia thankhum chuan belek fim khurte khai kankara aron tlang zok ani khale nang berla chu ilanui anghei hui le ngala a hanti supa sai padopin arwalte anor dar phei ur mai an han mu chuan so pui awahan sual te reng em kan ve ti hi ani son ria emoni te reng suni ati zui ta bulbula Hrangbela ro chuan thankhum chu achang to lova thankhum hoi chuak ta chuan Hrangbela chu an pi deuh hleka sai alo ve dan lai chu amuta rang takin an siam rem thuaya Hrangbela chu avadom ve ta zata Hrangbela chuan sai pachal lian tok tak chu indung chen vel turhla an nei theita a mase aduang takin sai chaldar chu karema om theita tlatlo thankhuma ar tlatliak angmaya asir velama a ipte puin a oi fual duai chunga aron tol her tlai mai chu ani chuan alo en vunga anui zui ta suka Hrangbela kiang thankhuman aron thlen chuan tho an hala ngoi te lompa inga tingeni ila sai dur lo ni aron ti tonga Hrangbela chuan bagdeu hlakhian nang vetlei tlui hi la in pei hek lo chemo in pei ma khan ka pilang chuan sai padop phin len turbak ini top nang le a hantia thankhuma chuan a he a han pe soi deuh thlaya michim om hrang e ka zet thi chu o a hantia asilai a han siam rem thuaya khaile hrang ek dok ma han la chi ta chele atu jok chuan nge ni sai fu jok don le I enang ole a hantia Hrangbela chuan alo kiai saka sai chal hoi roi mai chaldara ka chu thilti chin hek lo le sai chaldara ni lo a bengchil chata ka mai chu aril ruk ta a ngun thluk taka asilai atin wang nuwa Hrangbela chuan chulai ram khor rum khap chuan a met puak ta silai khului kara sai chal na tur khek roi thom chu an thriat ta ka chuan Hrangbela chuan sai chal chu a sai thel tamai emo ati man hiala mase silai lo khuchuai mai a han re deuh ta ka chuan sai chal oprup mai chu amu theita a Hrangbela chuan rang takin sai chal ruang lampan chu arwal ta thuaya sai chal chunga chuan han lon kai chia chu vele rin lo lama sai pado bak chuan khek roi chungin Hrangbela le thankhuma te chu aron phin le ta thut maya thankhuma silai chu aron pu khor ve ngal ruma sai padop tlan chaklai po chu ading ta choi mai sai chuan Hrangbela chu aron nei to lu tu ka wangin thankhuma kan a sai ta dot kha ania thankhuma silai mu chuan anak thola akap tak nangin sai padop chuan a hoina lama thingle mau changel te chu aron palphei ta sung maya Hrangbela chuan rang taka in siam rem pa chuan thankhum pumpel tum a fu zo kange sa ka sual to laklo chu ka hlum an harte ania o a hantia a chakmau pui muna zuan lu chu arwal ngal zata sai padop la chuan changel muna tran ko in thankhuma chu aron phin phei ta bia mai si
sai padop meu dal tur kopa rin omzo chang el munla om to si lova sai padop chuan than khuma in phen na apiang arun vai eng hok to mai hi ani ber mai Hrangbela chuan than khuma chu pui angai ni ti chu a hrethiam thuaya mau pui mun aron nei lai ber chuan sai padop dar chung lam hreta chuan alo sai le tadop maya sai padop chuan chu silai lo po na lam chu aron her ngal vuta arangin Hrangbela lama chuan aron dok chuak le tapur pur maya chu zet jong Hrangbela tan po lo sipui ru tuar chi ani to lova mau pui cha mun po chu aron su eng kok thei hial mai aron mengsen room maya athin rim hle ni turani a khek roi mai boka mau pui mun hi sa hian asu china pianga la chuan apuak tuar hi ani ber maya apal thlu ka piang tela chu ain tel tup mai ani ber mai Hrangbela mi tron rang el tiang po chuan chu sai kol laklo to tak mai laka chuan hima chu a har tur zia a hrethiam to a ama lungpui lian tok tak chunga tlan lon jok pa chuan aralulak chem lian tak chu han pot phoi zoka anung maya ama man phalo chawa sai lo tlan mum tul mai chuan anon sei tok tak chuan aron ban voi mai ṭhina aman fu don ti achiana wanga aralulak chempo Hrangbela chuan phoi ani renga sai padop nanin aron man ma hreta Hrangbela zuang vir zokhian achem han vai zoka sai non chu ngun tang chen don a thui chuan asat fik tamok mai sai padop mek po chu nati hoi kwal thi ngoi chungin avir tazuk zuka than khuma le Hrangbela te chuan an kap mai ngam to bi klatlo tumni ngot chu silai mu alo don to na chuan ati thin rim le zual emni ti tur kapin mau pui muna Hrangbela dok kol zek mai chu a ri le buana than khuma la in Hrangbela chu thla thlam atum lo na sakher mai sai padop veilam mun rema chuan lo nei tlan chetluk zeta chakin aron thlave pura chung mi pathum te in phing chil thom chu arap thlak mi me kher mai Hrangbela la chuan silai so na hun anei to lova mongko thanen te me valim chu a himna tur chun chu ani to ni ti chu achiang tok viu mai ani hi atlan chak per lea sai padop thin rim to non bung muar to le ataksa asilai mu pai to thin rim to laklo la chuan ama nge atlan per mai ani aya te dai chu chin phar hrep tumin a kho vele tapur pur mai si anin na chu apeve ku vuk to maya Hrangbela po achaw ve chanta hetireng chuan sai sual chuan achil hrep mai don ti po angai to na fim tak chuan a hre fi to a chuta china chuan ti dan tur engemaw tak angai tu chu lo zongin achaw tran mek chu ani ti chu ain hri ani Hrangbela chuan kong khat chi a ti po a hre to a chu lunglian tok tak chunga tlan lon emo chu ati thei chun ani chutiang chuan adu na hmuna atlan lon thei ani chuan silai so le theina hun po a don ni in a hria heta chi hian amit chak tak chuan amazon thingte mun khokrok dewa lungte chu athlek pa ta thuaya Hrangbela chuan amazon hnalutuk lova zaman mawang lo thlur sung mai chu a han hmuwa chumi mun ngeya tanlak chu fu donin a hretariu mai athanei zong chu han som khom le a chakle zuala atlan nuwa chuan zaman mawang bul thut chu atlukin atlulu taroya rang takin theito pa zuangin zaman mawang kung azungin tingtam tak aman truak kung ange chuan han tlan lon ta zoka sai padop la mun oilaya ron tlan chak to laklo ani boknen sai padop me po hi aron in veng man to lo zaman mawang kung puilian chu achip tak mai chuan aron su tanging maya atlan chakna thale ari na in asutir chu atur chi bik lo ni turani apai ta chuana chuti lai tak chuan than khuma silai chu aron puak ta thora silai mo chuan sai padop khu pru chu adeng ta sia sai na tur po a khek ring nge mai Hrangbela chuan asilai chu han so thuaya sai padop lu haile akele lam ring thei to lova buluk luk mai tu khuma chuan chunglama tang chuan a han sai le ta si maya chu kherzong sai lian tak po chuan atur ta lo ti hri tak chuan alu le ngat nokin azal ta rui maya
heti an him tak hram hnuah hian Hrangbela chuan nin a thlen chin chu a han thlek ta a ni chuan kol kil a liam lo na suk chen vel a lo ni hial to a than khuma lo thleng thla chu a ron nui pat mai a to pa jong nui huk pa chuan mong ir pa le i ke rang tak maya i han che zai mai lai kha chuan ka phalawa cha che chu ani khale mani tak sahim nan chuan i lo tang thei ping hle mai ka ti aron ti zet zong an nui dun na satamaya Hrangbela chuan an nui zan wanga an mipui tlaphung han hru khul pa chuan khum hnap le hei ha thikulin sai pani ngot kan phetlu theita chu ania kan rit hodon talutuk ero mong jang jok kholama mi te puntur kanin tir angai ta hial o mekati antia than khuma po chuan itlan chaw bok nen khonge keima kan kal ange sai ma zet zong bela pa po i bel fu lo ber trum alani angle anti chu anui dun le taki ki mai than khuma chuan a thian te puntur le kholama lamkal tir chong vele turin chulai mun chu achua santa ani Hrangbela ten sairam an chu hlan hian mual ka khua chu lungchuan kholal laltai ru ma chuan a chia khua rinlu atum hlea a Pasalṭha ral zatona le a chekoite aron tira Hrangbela ten sai an phe thluk lai om hun vela hian mual ka kholal tual an ronin chirlut ve chia an Pasalṭha ral zatona chuan mual ka lalpa hena chuan lalpa lungchuan lal tai ru ma chuan heti hian ati che ani kathupek te i oilova ral chem choi i thlang ani ale ral chem choin leido khuwa karin lu tang cheu aron ti taku kuka lalai o poi nam Pasalṭha ni na po lo nei to ṭhin ral kho chuan ngun takin chulal thu cha chu angai thlak nuwa a upapuite amual kilpuite chu amit mai chuan han rona anni ho chuan an lu an lo thing mata boral kho chuan ringlo muang ban char hian lungchuan lal chuan a eng aya chuan in do po omma hota in lakah chawraw ek thai mai tura min han ngai ngot chuni in sia khua te min han rin lu atumna chan ngot la ka hre der lo mai e hei hi lo ria ula mi chunga hleilen mi kuta zong ama thi sen ngei alakai huna chuan thisuk nein athidang thina sin le mol ka khua te mipui te hian engtika ma in sia khua kan ni kan du ngai lo wange kan thi sen a faral rai thlengin tran kan kho anga ral chem kan hum du jok nge yang le mual ka Pasalṭhate thinrim in dol don emni le kan Pasalṭhaten in laldang nal tire turin chet antum ania kan ban kan pharlo chau zongin in nuam salovange mual ka lal hi vodai in ring hlek su khai achuti lova atui balam in do du rim ani chuan in dot bok anga mual ka khua ani hi hrerang ro atilet ve ta sal maya chu atong kam chuan lungchuan Pasalṭha ral zatona thin chu atong tang ta hlea mual ka tlangwal ten in chunga an upate thupek an ngak rengani ti chiang taka langin an ral chem se phole feitenen an ronin farm si chung lungchuan tlangwal te chu ani chuan an lo hual khup to a mual ka kho Pasalṭha mun ngak poi nam tho zabila chuan lal mola om Pasalṭha tele a unaw te chu sik takin aron thleka muang fan rain chung mi te thu soi beng khon chung zel chuan aron kalta chata lal mola chuan aron pen luta he huna hian thil om dan chu ein thlak donin alang ta deu riu mai lungchuan kho Pasalṭha ral zatona chuan mual ka mi puiteu ati mek lai chuan an hnunglema tang chuan odam dap mai ma se han ngai thlak mai nel om ni ho silo chuan Pasalṭha teu helama hian ole khatia kum upato te au kum kuk thin mi kha mual ka kho hian kan ngai lo sin kan lal emo tu te lu po ron khai tum emo vo khana thu ron chak chuak emo te reng kan chunga ti anga lovin ngai je langcheu aron ti tatlap maya chu alo chu na lam chu an han hoi ta duala tlangwal pian thiam tak mel po chelo tak chuan chung lung chuan khotlangwal te chu aron ma chon tawa maya chu hun khera zong an rin lo lam lu tu khun anita a tlangwal la no pang tak main aron ma chon teu mai chu mak an ti tlang hle lungchuan Pasalṭha ral zatona chuan chu tlangwal no pan hmel tak mai chu han pan hnai sawa mual sir tin atang chuan tlangwal lian thel thol si pa rum zial vek te chu an ron pen chuak ta tho maya chung zinga pakhat chu lungchuan Pasalṭha chuan alo hre to na me mai
chutlang wal chu sar mipui chu ngeya atuk zial le saktu unau pa fapa kha ni ti are theina me maya lungchuan pasalṭha ral zatona chuan chutlang wal hmela sar jam tlat mai le amit meng sen ram mai han en ngot po chuan athawa aman tatlat maya mase chu pasalṭha ngol to tak chuan chu an hnung tol to na chu le thal thuain hanin ti pawh khaw thale a atu te chu ni cheumo tu po lo ni sek sek ro u kan lal thu ang lova in ani chau chuan in khua hi aram vek nge ang le a han ti le a chu tong kam zet chu achak chu lo top tur thu ani tatlat mai Hrangbela pate fapa chal hranga chuan akhir pui nge mai chuan lungchuan pasalṭha ral zatona khu pa chuan aron per ta pop maya lungchuan pasalṭha ral zatona na tilutuk chuan ake aringam talo nen thingthi chung chuan naupang mai che chuan le ti in pachang meu na tur a then ta chok choka Hrangbela u nau pa fapa chal hrang bok chuan kan upa te kan lalte vawngam chuan min han vo ve chin te u in tor tok tur chu kha kha ani mai zel tur ani atu chunge ni ka per kom le chol du la om cheu han tia chung lung chuan tlangwal te chuan an kuta in veng dui chung chuan ei wala nang hi min per le tak ro ange an ti that loma chung an au thom chuan mol ka mi pui te nui ati zata hle mai anni chu an nui thum ta hlua chal hranga vek chuan kha ro tin an jinga pa upat melber in huplai kutrang bok chu aron per le ta pop maya chu jong patling tai trial meu tan po chuan rol tharazul bu kai hlot per mai mani se ana tilutuk chu avial ta ngong mai ani chu a then chopa naupang iluka ati man chawa chal hrang sai ro kher pui nge mai chuan a chaldara aron sai rile ta pop maya chu meu jong patling tan po luhai theina hial khopa seilum lian ani nen ani chu avir chuya asir tluk ta hu ta upamin ral kho chu leka sang para aron ding zui tau maya sentereng han siam ram tura chung lung chuan tlangwal te lal tuala kim mek te lama chuan akut aron lek chuak ta mipui te u in tual chaina lungmuanga in jalna in le lo sum tual phing chil hre lo tu palai te hi chuak rang ro ule an silai kha khom ula kan lal ngeiin atlan na thil jong phu te se an tia mipui te chuan an ron sim ta huka chung mi te thuam thil te chu an hli saka khodai lama chuan a pe thian an pe chuak ta dora tlangwal kutza deuten an lo piai ang zo boka chumi tum ang renga lungchuan pasalṭha te chuan meiche kutte meiche le tarte kut le naupang kutte thlenga diriamna an to ngai an la hre ho lo a thin rim ti thei nei si lo ta chu an hotupa berpo atrap pur thei hial to a an lal nen thlen le po atan chuan thilcha kom lo tak ani ome puan ventur a loila an nei to lova an mel chelai lang ta lo chuan zana na men lo a thlena khodang shut lang zonga kalngat po ngam ani to lo an shut lo ngat ero chuan ramrila ril trama tluk lumbak mabak an nei to lova chulai chevel ko ala ko ran ming chala mi te bum tumla wana ra ang chau ani si ti thei engma nei ta si lo chuan patling meu an mong lam le an malam hup trotin an tlan chuak dor hi ani bermaya chu hun kher jong ton an lo in rin lo ber thil ani Hrangbela ten rengtlang khua an lua an pa faza thu hriat chuan an thin a thawng hlea an dalte le tlangwal te rengtlang kholama lo ngak tu te po an kholama an liam tak dor thu te chuan an thin a thawng hle mai Hrangbela pate chu a hoi ngut to maya lungchuan kholal bok mo ka kut ka tim reita e thian sabeng te chen na khua ti in karal chem ka choi ngai lova chermei ka chu ngai bok love chuti chunga min ron nu thuri zuam le tak chiama chuan le ka ngoi to don love lo ngoi tak ro u poi thinnel kanina pialama hian ti to lova leilo ta tlak dun ngam nam kan ni in shelo ani hile tunge kani iti kha van hnuai leng kan chunga leng an love a leng sun mu van laila kan kap hladai si iti mo chakle thlang indova kathla tu te in lam an tran awanga min zuam tak view chule ati tangel ngel maya Hrangbela eroin ngoi ringin apate in so thom chu alo ngai thlakar thunga
apate ngoi chu lai chu in kapate lungchon lal hi anilom ni sai lam lal chong khuma mak pa khani ahantia apate chon ni emole apalu man siam tu ngei khua te nena thukhat akoi angila in sa jumei do zak mai thin ania atu ve khopoi hi soitala phung chau an soi ang chau annie bel ro mola si al kanti tak so minron tengruk sak fo maya ipa khan si tengru to lo tura lal thu kenga akal tum khan in si tui kam ro se atlan tu te po pul ro alo ti khum chiam mai ani kha ipa ero chuan an sia chu loina run mulovin awa kol ta thina an chelo tu chunga vek atlale nge ngaye ati thina sinle chumi nu reilo te chuan an khua chu rin abo ta chiam mai renga chumi hun atang chuan ani min huat na sale zual chu an la thla chong zela hian la phot thiam sel zami meifa aron pian chu pha tak ni chunu la pom lai rol thar chuan hla aron sep chuak chhota zela angai zong nam chom chu achung ten andu lo awangin an pani hian dam lai lung an lalin aphun na se chun angin an chuna an thisenin an lung phun chu an bual sen ta zui mai ani chu akamlak moinan lung anuare tisen angiate ti chu lu sei namten an lo hriat phana ania hei hian lal ngai lo lal ana an lal akhak chang thleng fo alo ni dan de chu alan tir ani minun ngil nun konga ero chuan van doinara atam ngai lo hlea minun ngil lo te hi ani van doinara abor bora tong tril thin te chuni tute ma chu an sia lo ngai sula an siat na idu lo ta wangin ingai to na lam thlengin tute ma chu an sia lo ngai suang che re thei tara ka moya re thei vek an tla hol ngai luwa achan po an chuan kai than na leika ani wang ani tima po amoi ni ti chu anni chuan an hrefo thina mi hosa te bok chu an tla hol thin ani chu achan chu an lon an ra than lo ra ka ani wang ania amoi tin reng an hrepa velova an tla hol le nge thin ngaye a omzia chuan mi re thei musit tu incam a chep sual ngai lova re thei te kianga mi hosa eroin a chep suala mi huat a lo thin ngaye hei hi achan la chu tuma chungtlak ngai lo tur ti hi anie ati tadap dapa Hrangbela chuan apate angai sana chu azual ta hlea midik lo konga zong ni boina te mang anna le torna te athleng chok zel ani hi kanlal mitum lum takhian athu zuk le turin kam ache karing ho love Pasalṭhate le wal upate aron ngei anga chuti huna an ro mum chuan englam nge a hoyang ti te hi keni chung ko lo ven ran tur chuni in alangta hantia poilina chuan ti deudut pa chuan thilthir dan i thiame taite chongbola khan engwangin nge tlan hun a oma tol hun a om ngai ati ni engwangin nge taite sena khan thi lo mi tan lo chuan ti chi ani lo ati ni engwangin nge wana pa thangza chinga khan mi chiate chu ngam ngai ani love kan ne sa reng te anni ati na chan kha isriam le zaw taka thunhu don lova ngai to na hmang thin ten an tong thina ase tuin ase mai thin nga ye engkim achelam le athalam thlir thiam mi in boina pumpel dan an thiama alo theilova po ma chon dan an thiam thin ani mi tu po an thil ti ichin chia isria rang chung chuan midik in ngai don lova mi hring nun konga chile tha hmang thiam lo mi ten hum sual an dai fo thine chumi ata ifilim nan klitho dan hoizong hriala engrim nge aron ken telti te chu thli ilo don sondana zir chuan lo ngai to thinang che hring nun hi zir top chin nei lova khat ani ti hi hriala chu thu ithin lunga vong rengang che luang zolal savungale tai puilal shanno kate hi boina achu chuan kantan an nok sak dona Pasalṭha keikani inti tha kutang thlia tham nei khua annie an che thiam lek to na nu naw an thlir ngai lova zampui tlang dung khua lungpha khua te bung hun khua le puk jing te le puk puilam thlengin kan la hre chianga luseil te kher ngai lo khua kan ni hretu te anni an thakin ron thak sela keinin kan lo ro dip dar anga ani mai alom le ole taite heng thil om dan te hi ka khamta mi rual ban phalo chu alu hial khai du tu anni kha hriala chu athisen khan
min aw ni in ka hre thin ani atiram le ta maka heta hian angai dan apel zia chu atar lang chiang hle ome Hrangbela te pa fa chuan keilui kama riamun an nau te chu an sual puya sairam chuak hlot ling tak an ni boka sai sa nen an hona wangin kalpo an kalchak theilo renga Pasalṭha poilina chuan ram chuak om lova sai sa chu zan ri me atana chum le mai chu arota zan lama in ring sain atu khonte vika chole thuai atha ati awangin chu hun chu an bo angain a hriat thu asoini mol katlang walten zan ri puar taka an eizo ma taka muin atu khowar velia chu chu antuma reilote a chuan an rotang chuan an ching ta a chutia tui taka an mutlai chuan Hrangbela hriatna thatak chuan an bu kiang loka lo omin aron vel thom chu a hreta thuaya Hrangbela chuan sapui thom ngei ani ti a chiana wang chuan muang changin a tho chuak ta tham thama apate poiliana po aron tho chuak vele hlola Hrangbela hnaina chuan taite che chula tumte su khai sapui hian keini rim hi nge ni a hriat ni sare prim hi chu chu kan sui chiana ngai ni khoi nge hian chi lok te ang han tia ama vek chuan kan nau te kha han kai tho vek te khai tho theilo ko pa mu tui an om chuan chumi chu aron ai ke ani ti a chiang mai ome han tia Hrangbela chuan rang tak chuan apate thu chu azom thuaya apate soyang che chuan kol noka han kai tho tur chu asoi har hlei thei tatlat lo maya apate chuan katikhan mutir ula tlangwal pathum te khan veng tlatang cheu kenin sapui hi no son kan han tum ange mipui kha chep eng ula philsep khan changpui na phui tha te kha an hlap pop pop te u mau sing te kha an ro puk thot thot ula in murem chana piang in chep cher khong ri te u an tia mol katlangwal som don te chu an che chok ngal sung sunga an buk te chu din hualin chep cher khong ri in mau te chu an ro puk ta thor thora July keilui te chu an thom beng chang chuan engemaw chen chu alu khata sapui po chuan chu thilwang chuan atum ati hlotling thei don lo ti a chiang ve nge ni rang takin akiang ta a Hrangbela te chu muchon zom thei hlom hek lo le khowar ma da in mol ka kholam pan chuan an chuak le a an khua an ngai to tlang nge an ngai to na an kom na sajok ngoi ringin an sangar khoi buhai buk lut lut mai ani heti mekla hin mol ka khua chu lungchuan kholal chuan runram vek turin thu ati tlutarup maya chu ero angai to kim tak lo chu zatin kola chi le kuang tamna khu ani ti hi ani hei hi a hriat ho lo thil ani zatin kola thla tu te hi khonga ngot lalin mol ka khua be an tum tum khan mipui mimir eile bara an tlaniama dawlak chu an lalin angam lo lai khan zatin kola te unaw nge hian rolrala che thoin khonga Pasalṭha te hi an suat mang thak kha ania khang Pasalṭha te thi sen kai nge mai te thla khan mol ka khua hi an la thlamon ve me kani ti hi lungchuan lal chuan a hre ho lo chu chu akonga ta na thilpui thei berani tila achik masalo hlea adu lam ati len le a lutuk na chu atur don ta ni in alang hi ala Hrangbela te lo thlen ma hian rolrala chet run la in mol ka ko pakhat lu an ron khai ta thuaya chu chuan mol ka la atong chang ta at mai in do na theu neu lo tak chuan mol ka le lungchuan ko te in kara para chuang chaudonin alang ta a he hun lo her suak ta hian mol ka ko Pasalṭha te ati tho ta at mai ma selal ngai to na nei tak chuan a Pasalṭha poilina lo thlen ve ma chuan atlangwal te che chuatir atum lova chu chuan mol ka tlangwal te po a phun tir tak nuai nuai a chuan la le upa te po an lu a hei ta hle mai Hrangbela pate fa padar khoi chu an lal chuan a ko thoya Pasalṭha hei kan khodin mun chu heti hi ani ta sia ipate an lo la ho si lo nen tlangwal te thinlung na hi kai hruai theitu tur ber chu ipa kha ani e adot tu atan nang le Hrangbela chu in ni sia ipatela alo la thlen mai si lo wa chuan ikai zaweng hra duna I u naw le kol charate ho nen hian lungchuan ho zeizia chu thirma saturin thok chuak ta che ule ipate an lo thlen vele tlangwal tamjok kai hruai ta sela anni chuan in hnuron bi vele te se lungchuan khomi te lo che dan hian tlangwal te chel aziat hlea an thinrim kadang rei theidonin ka hreta lo riu mai e ko paten en hian kan mai amok don ta e
tukin tuk chuan ai kama hian chuak ta ula atul ta kale inti dan danin inchemai turla ni leido dolak nei hi kadu lo hlea tuna ero chun lo thei lo na ero chuan min turta ani hile kan thak thakin kan thak zui anga kan top na chuan kan top bar tur ani ati ve ta ngut maya poilina fapa upaber dar khoile mual ka tlangwal som pani ten lungchuan khua an pana poilina le aunaw te point sai sa phur ritlang anni nen ar tra mual an ron chuang kai ve chia Hrangbela chuan an kholam chu an thlek wanga khaile kapate kan chaw lutuk ange helai hian i han thlandai tlang tiangu han tia apate po chuan ani tak alomo konge phurngat mevin ole sai pani lai saphur kha kan tam hlena chungin kan hne lo lam chu ani in ka hri ani mi som pani in bom rang pakata kan karkong ei tur kan phurami kan a theule nu po khan reng tlang lalkha alamang ang chu ani khale lo thei lo thila sai pani in phetlu ania chuti ni lo sila upaten an kam khat nge yang chu an tia tlangwal te chuan poilena chu zona mitmengin an lo mel rana poilena chuan upate hian sa kan ei tok bak lakhi an du ngai ho lova malsom nain azui ngai love an ti thin kan huam haplutuk chuan malin min zong ngai love upaten heng thu te hi min cha ol thin lova kan tha thei ani awang ngota atam thei ang ka mai hi chu thinlung thalo takpumi te ti mi ani e hetiang mi te ma hi chuan lasi te point sa po an phal ngai lo hlea an kut amui ngai to thin love muichang om thin ma se amui rei ngai love an lo ti thin ani heng upathu te hi dik vek lem lo ma se dik lo kan hriata wanga ngai thangot chila ani lo ti hi hria ula anni chu classic sul tampal tlanga engkim lo tong to te anni ti hi hria reng tur ani upathu ngai lut na chang hrelo mi chuan nula ina po nula te kam tha awang chuan an mong chu ain char emo ti tur anni ngaya chu chuan tlangwal le lo taka achu mai thin a han tia tlangwal te chuan athu sei chungun takin an lo ngai thla thapa poilina vek chuan an kholang at mai chu a han thlir kuala hei he kan kho hi sa ani hlim khan Pasalṭha rum lian rum tung kol da wakhan chimlam nga pui ran thang nga puya son zukchal lian tak mai akap liama chu zukchal chu an ta ani mual ka nga pui chu nga chuan anin luta a anni point man mai anin rin to laya chudi chen chen akai thei chu mak an titlang hle thian thum annia Pasalṭha te pathum chuan topsan mai an tumbi khawlo zukchal chuan tuna kan kho khan marlama tuifar korte ya son changel kungdai angeng tal lai chu Pasalṭha koldawa chuan awa phok tlan le ta zukchal chu oko chung asa hle to ani ti an hrethiam thuaya chaktakin an le ta zukchal sa chu paitet langwal som rolin an lo chan mol mai lai an wa phok ta maya an thu in dip kai fu talo chuan an lalte ve chu anin chhal ta ani amol dungin adai chung chu kanin kap ul angati niale ti in thu an titludun tariap maya chung khon hi te chu anin kap ta renga e kan khomol pathuma hian anin kap ta chiama chuta anin kap chu achak jok chungnung jok thei talo chuan an mipui ten an tuar ta ani anin tha then ta a Pasalṭha kol da version lal chuan helai mual thum in sui fina hian khua arun sat le ta chuta tang chuan mual ka khua ti hi kan lo pu chho ta zel ani mual ka khua hian Pasalṭha tam tak alo chor chhu pui to ṭhina chung zinga ro pui bera an sei thin chu Hrangbela pa jatin ko la hi ani aton to ton kuak lo anei ngai lo ve tin an sei ṭhina tuma chuan akong andal thei lo ve an lo ti fo ṭhina sin a han tia athu sei chungun tak chuan an lo khuap khiaw hloma poiliana vek chuan khaile naw teu khua chu in sir thleng thuai tiangu ti in an kal le ta trawa khua angui tran to tia chuan an khua mual ka khokot chua chuan an chuang chuak ta hlola Hrangbela onge mai chuan ti hian sai hla do chu arun sam talu lu mai mual khan zillang ka suiding ngowar cycle ka phet dingin rol than kol ka bile rolin e alu rakzut ulo antifan kal tarai raya silai an lon thum ta ula mual ka khochung lampan chuan an lu zui ta hala mual ka khono pangtele pa ho tele pathloi ho te chu an lampan chuan
an ron in zar chho tamap mapa mual ka kholal chuan sai ngo sei pui pali lai an khono pangten an ron zon thlai le lai chu mengphok takin amol kil tenen alu ka sang para an lo thlir ka ho mai